In awk hlum thla hrang kan in bulah hian Aizawl pa in concrete building a rawn sa a a hausa ve thaw khat a ni ang a inren vak lo va kei ngei pawh ka inhlawh thin a a bul hnai ber ka ni bawk a ka kutah bungrua leh engkim chu a dah a ni ber mai. Ka mawhphurhna pawh mahni tawkah a sang ve hle mai a, insawi theihna pawh ni lovin ka rinawmin ka taima ve viauin ka hria, mi pawh hian min fak der ve thin a ni. Tak tak ni ang maw? Kum chan ve dawn chu ka thawk ve ta, a hnuai ber leh a dawt chu kan pum ve der mai a, a in hi lian lutuk a ni lo va, kan pum hnuah hian tlangval ten zu in nan te an hmang thin a, Inngaizawng te pawn fianrial hun man nan an hmang thin a, a chang chuan ka lo en thla thin a, ka nghal ve thin ngawt mai. Kei tlangval chhuak ve tan ta chuan hmuhnawm chu ka ti thin khawp mai a, tukhat chu ka tho va insak lai tui ka pe tur chu ka che thut mai, ka mur uai uai thei. Ka hamhaih lutuk tih la ka sawi sual awm lo ve. Kan venga mi tho tlangval senior U Zuala chu ceiling fan khaina turah chuan hrui zen batin a lo inkhai zuar mai ni chu. A meng kuau mai a, a lei chu a lo la seh tut zui. Ka au thawmah chuan ka chhungte pawh an rawn tlan chhuak ve nghal a, engkim chu an rawn hmu a. Khawi hmasa lovin police chu kan call ta nghal a, police lam pawh an rawn thleng thuai a, a hmu hmasa ber ka nih manah thil pawh min zawt uluk kher mai. A ruang chu la thlaiin a ni la lain an vui ta nghal a, a hnua kan hriat leh danah chuan zantir lamah he building ah ngei hian zu an in ho va. A thiante nen chuan an inhnial buai deuh nge a rilru hah a rui lungpuam chu in awk hlumah an ngai ta ber a nih hmel e. Heta tang hian he in hian sawi neuh neuh chu a kai sawt hle mai a, mi dawizep deuh phei chu mahni chauhin he in zawnah pawh hian an kal tlang ngam ang lo va, tlai hnathawk kan bang chu kan tlai deuh a, thim thet thetah kan bang a, midang chu inchil sawk sawkin an haw nghal diak mai. Kei chuan tui pek ka bak avangin tui chu ka pe thuai thuai a, nuam lo chu ka ti rilru ang reng. Hlau deuh chung chung chuan ka pe zel a, room pakhat ka pek lai chuan eng emaw rim uih ngher mai hi ka hria, a rawn nam leh huk thin a. Chutia ka pek lai chuan kawngkhar zawnah chuan tui emaw kal liam hi ka hmu a, a thim deuh chhulh tawh nen chiang tak erawh chuan ka hmu thei lo a. Room lehlamah chuan ke pen ri thlep thlep ri ka hria. Rang deuh chuan ka en nghal a, mahse tumah chu ka va hmu lem lo a ni. Nuam ka tih zan tawh loh vang chuan ka tui pek chu ka duh tawk ta daih mai a, zinga pekah ka ti a ni. Chaw te ei khamin thutthleng seiah chuan ka mu zal ta ar ar mai a, inrel ah chuan tlangval ho chu an spot nge an lo thawm leh ham ham tawh mai. Ka han chhoh peih vel lem lo va, darkar chanve an thu tawh ang tihah chuan an rawn ṭeh chhuak ta rum rum mai le. Hmanhmawh deuh chuan rawn tlan lut a, an rawn pangaw zial lut hi ni ber mai a, in hnai ber ka lo ni bawk nen. Engati nge in van au nasa ve, hlo in nei nge tiin ka pa chuan a lo zawt hlawm a, an zinga pakhat chuan heti hian an thil tawn chu a sawi ta a ni. Khatia zu in pa kan tih tih bual bual lai khan pindan ruak pakhat atang khan mihring rum ṭiah ṭiah ri ka hria. A tirah chuan tuimaw chuan min tih ṭhaih mai mai turah kan ngai a, kan tih tih chhunzawm zel a. Kan bengchhen em em lai chuan inchhungah chuan tuimaw hi a rawn kal tho fua mai le. Tunge kan ti rual thut mai a, hemi tum hian pathumin kan hmu a ni. Kan rui ve deuh bawk nen hlau lutuk loh chuan kan inchhunzawm zel tho va, mahse hnu deuhah chuan inchhung boruak chu a dang ta zar mai le. A uap chut ni ber hian ka hria. Room pakhat atang chuan mi pakhat hi kawngkharah chuan a rawn ding ta run mai nih chu. A mitmeng mawlh mai kha. Tunge nih kan ti vin thak a, a rum ngul ngul ringawt a, a rawn hnai zel a, chu veleh rang lutukin ka tlan lut a, midang pawh chu ṭe chul chung chuan a rawn tlan ve nghal a, in inah ka rawn tlan lut ta tawp mai nih kha, a ti ta a ni. Ka pa nen chuan light kengin kan va kal kual a, room tinah chuan kan lut vek bawk, mahse engmah kan hmu ta lem lo a ni. Ka rilru te te chuan he in hian chenchilhtu chu a nei chiang mai ka ti a, zep loah chuan kei pawn ka hlau ru ve reng a ni. Zan khat chu inkhelin kan meng rei ve hle mai a, in ka thlen dawnah hian dar 11 a ni tawh awm e. Kan veng hi veng hmuar lampang a ni bawk nen a reh hma ang reng a, in ka thlen dawnah hian kan insak laiah chuan mihring ang deuh ka hmu a, Tukverh atang chuan mi rawn en ni ngeiin ka hria, a ding dum nguk mai, a che miah lo va, kal pah chuan ka en reng bawk. Ka en loh zauh lai chuan a awmna chu a lo sawn hman a, tukverh pakhat zawkah chuan a lo ding leh reng tawh mai. Mak ka tiin hlauhna chu min rawn man nghal a, ka kal sai deuh hlawk hlawk mai a. Ka en loh zauh chhung kha second hnih vel bak a ni kher lo vang. Insawnna hman chu awm lo tluk a ni. Hmanhmawh takin ka kal a, kan in chu kawngka chu an lo kalh nge ka hawng mai thei lo va. Mahse, nam hawn theihna lo dah lo ni. Ka lo pawt vak vak a, inhawng chi lo ni lo reng reng. Kawngka ka luh dawnah chuan kan hawi let hram pek a, kan insak lai kawngka ah chuan a lo ding leh run tawh mai. Kawngkhar chu ka kalh nghal hmak mai a, bathroom ah chuan ka zung zawk a, ka zung zo ka room ka pan dawn lai chuan kan kawngkhar chu a rawn insawi dawt dawt mai le. Ka ding chawt mai a, ka thau ah chuan min man ka khur der der tawh mai. Kal mai na chang pawh ka hre lo va, ka pa chu ka au va a rawn tho nghal a, kawngka lam chu ka kawk vu mai. Ka pa chuan kawngkhar chu a va hawng nghal a, pawn light kan ti eng vek a, mahse tumah a va hmu lo va, kei pawh ka chhuak ve nghal a, ka pa bulah chuan dingin ka zung zo, ka room ka pan lai khan kawngkhar hi a rawn sawi dat dat a, ka hlau lutuk a, ka rawn kai tho tawp che a nih kha ka ti a. Ka pa chuan, Engmah a ni lo ang, i hresual mai mai nih dawn chu tiin inchhung lam chu kan pan dun a. In kan luh dawnah chuan inrel lam chu ka hawi let leh hram pek. Ka hmuh pa chuan in kawt atang chuan min lo en leh reng mai. A kut chuan min hui tlatin ka hria. Ka pa chu ka bawh lut rawk rawk tawh mai. Ka pa chuan, Enge nia, khatiang i awm tak mai ni a rawn ti a. Ka thil hmuh chu ka hrilh ta vek a. Ka pa chuan light laiin kan insak laiah chuan a va kal a, a va enkual a ni ang. Rei lo te hnuah chuan rawn let leh ta. Engmah chu hmu lo nge, hmu hahdam tawh rawh min ti ringawt a. Hemi zanah hian ka room ah ka riak ngam ta lo va, ka nau bulah ka mu ta daih a ni. Hemi zanah hian a mut pawh ka mu tlem hle mai a, ka ngaihbel vang nge hemi zan hian kan inkawt velah hian vei vei thawm ka hria. Silipar chu bun nge a pen ri leh thlep thlep thin. He in a in awk hlum a awm hnuah hian sawi neuh neuh a tam hle mai a. A bul hnai mi leh thawm hre thin ho chuan in hrang an ti mai zel a. Mi sawi pakhat ka hriat ve chu he in an kal pel dawnah hian tap thawm an hria. Thian pathum an ni nghe nghe. Zan dar sawm vel a ni tawh awm e. Anni chuan tun ang hunah tu chu nge in dawn le tin an ding dat a. Inchhung lah chu thim vek bawk si a, anni chuan tanpui ngai ni lo maw le, a ṭah dan lah chu a lungngaih hmel em em mai leh nghal tiin pui an han tum a, inchhungah chuan an lut ta, hlauhna chang pawh an hre chuang lo va, a thawmah khan a chhawng chung zawkah niin an hria. Inchung lam chuan pan ta nghal, inchung an thlen chuan room pakhat chhungah ngei chuan a lo tap a nih chu. Phone light chu ti engin room chhung chu an pan ta. Room an luh dawn thleng chuan tap ri chu an la hria a, mahse room an luh chuan tumah reng reng an hmu ta lo a ni. A van mak ve, he room ngei hi a ni sia tiin an en hrek hrek hlawm a, mak tih an din ngawih reng lai chuan room pakhat zawkah chuan tap ri chu an hre leh ta thut mai. An phu chiang kher asin. Hmanhmawh deuh chuan room atang chuan an let leh a, kawngka zawn an thlen thleng chuan tap ri chu an hria a, kawngka an luh dawnah chuan eng emaw thaw fua hian a rawn pel a, an che ring hle ni awm e. Rang takin hnuai lamah an chhuk a, an tlan chhuak nghal nalh nalh mai ni. Hemi zanah hian an hlau hle ni awm a, mahni pawn an in lam an pan ngam lo va, pakhat inah chuan an riak khawm ta vek a ni awm e tiin an sawi bawk. Hei mai hi la ni lo va, chhuan lamah ni lengin hna kan thawk a, hna kan thawh lai hi chuan engmah riva leh thawm danglam kan hre vak ngai lo va, mahse zan lamah hian thil mak kan hre leh thin a ni. Kan insak mek hi kan inbul ka tih tawh kha, kan inkarah hian in pakhat chu a la leng awm e. Hnathawh banah hian bungrua hi fel deuhin ka dah a, a tuk leh lamah hian a lo indahsawn leh thin a, a chang phei chuan zawn fe teh ngai thin. Ka pa hian engmah sawi ve ngai lo va, insak zawh hnuah chuan heti hian a thil hriat chu min hrilh ve ta a ni. Zan khat ka mu chu eng a ti teh reng nge ni, ka muhil thei ta reng reng lo. Khumah chuan ka inlet ka inlet mai a, ka ning kher asin. Chutia khuma ka harh lai chuan inrel ah chuan han thum leh dup dup hi ka hre leh ta. A chang leh phun bul bul ri ka hriat chhunzawm bawk a. Cement leh bungrua Cement leh bungrua chu tam avangin rukru in lak kan tum a ni ang tiin ka tho va. Chempui leh light chu laiin ka tho nghal a. Thawm dim deuh tak chuan inrel chu ka pan phei tham tham mai. Kawt kawngpui ka kal lai pawh chuan tawng ri bul bul chu ka la hria. Inrilah chuan ka lut a, a hnuai hluarah chuan engmah ka hmu lo va, cement chu a lo la inkhuh fel thlap mai. Inchungah chuan thawm chu a la awm reng mai a, inchung chu ka pan chho nghal a, inchung ka thlen chuan tunge ni lo chhuak ro ka ti nghal tawng mai, thawm chu va han reh chiang tak em. Chutianga reh thut chu mak ka ti khawp mai a, room chu ka fang kual a, tumah ka hmu lo va, bungraw hman lai erawh chhuatah chuan a lo darh nuaih mai. Ka rem fel zung zung a, tumah ka hmuh tak lovah chuan kal mai chu ka tum. Ka ding fel chauh tihah chuan inhnuai step ah chuan tlan ri thlawp thlawp ri ka hre thut mai a. Light chuan chhun nghalin hnuai chu ka pan thla leh ta. Room tin chu ka en kual a, engmah hmuh ka nei lo va. A van mak ve aw tiin beidawng deuh chuan in chu ka pan phei ta a ni. Ka mu ve ta mai a, mahse chhin khat pawh ka chhing lo. Hman deuh a, i leng hawngin thawm i hriat ṭuma ka va enkual pawh khan mihring ni awm deuh chu ka va hmu ve a, mahse ka hmuh chhunzawm ta lo, a ti bawk. An sak zawh hnuah an rawn luah tirah pawh khan eng engmaw chu hriat an nei nge an buai leh nak nak thin a, mahse rawn luahtute kha Kohhran bel mi chhungkua a ni bawk nen sawi tham awm an tawng ka hre ta lo a ni. Hetianga miin an rawn luah hnu chang hi chuan engmah thawm danglam kan hriat zawm ta ngai lo va, mahni pawhin zanah ka leng ngam ve leh ta a ni. Captain Thangreh lova thil hmuh mak chu by NDK Zarzoliana. Kum sangha zakua sawmruk pasarih buhseng laiin mnf V Battalion te chu Luangpawn ram phuai buang ep tuivai kamah camp an nei a. Sangha zakua sawmruk pasarih Christmas pawh he camp ah hian eng emaw zah chuan an hmang a. Hetih lai hian thingtlang khua Mizo chhangban chhum an chawi lar hle a. Christmas leh kum thar lai phei chuan chhung tinin an nei deuh vek thin a. January ni kua sangha zakua sawmruk pariat ni ah chuan camp atangin Captain thang reh lova Sergeant Chuaua Lenga leh Ramzauva te chu sapelin an chhuak a. Thang reh lova leh Ramzauva han kal hrang a, thlai dar hnih velah Luangpawn chul Tum thum tul tawhah an vak thleng a, meizuk siama an chawlh hahdam lai chuan an thlang deuhah chuan hnim tawn ri sun sun thawm an hria a. Captain Thangrelova chuan silai chu a kau nghal rup mai. Thawm awmna lam hawiin a lek kawh nghal a, an awmna atanga thlang lampang iat sawmsarih vela hlaah chuan Batling kung che laih laih mai chu Ramzau nen chuan an thlir dun ran mai a. Thangrelova chuan Batling buk chu silaiin a tin nghal thuai a. Chutih lai chuan thli chu a rawn tho vuk vuk mai. A tul chin ngaw ah chuan sava chuan hram kuk kuk a, sava hramna lam an hawi lai tak chuan ngaw tangin sazuk chal deuh tawh mai chu a rawn chhuak phei ta bur bur mai. A ki hreu bawr vel chu hrui zamin a hnih a, hrui zen hrui zen buk deuh luai a rawn pelh vel e kap nghal mai turin a lu zawn velah silai chuan a tin a. An awmna leh hrui buk inkar chu iat sawmnga mi vel chauh a ni a, Sazuk ki hreu hmawr a rawn lang tan ta. Thangreh lovah chuan ngun takin a tin a, a lu lan chian ve leh kap nghal turin silai hmeh perna a kut zung chalin a kuai ran dawn e. Ramzau erawh chu a thu hniam a, chutah le Sazuk lu chu rawn lang ta vau mai le. A hmeh perna hmeh per dawn lai tak chuan Sazuk ki hreu kar rausen duhawm tak mai chum deuh buang mai nui sen sen thu chu a hmu ta mai nih chu. A mit vai nih ringin a mit chu a han nuai a, a thil hmuh lah chu a la ngai reng mai si. Ramzau thu hniam ta chu a kein a zuk tluah a, zai zirin ding turin a hrilh a. Ramzau chu rawn ding chhuak a, a nen ve nak chuan a la rawl thar deuh bawk a, a meng phawk nasa hle a ni awm e. A hnuah chuan thiante hnenah Pu Thanga'n a ke zungpuiin min rawn tlawh a, ka han en a, a kutin ding turin min zai zir a. Ka dinga ka nen ve nak chuan Sazuk ki hreu chuan lo sen ngo deuh mai lo nui deuh var var chu ka zuk hmu a, ka phu zawk mai. Hmuh thiang lo kan hmu a, kan thi ngei dawnin rinna ka nei a. Pu Thanga chu ka melh a, ani lah chuan hlau hmel chu a lo pu reng reng si lo va, ka thla muang leh ta deuh va. Mahni chaw hmuh chu ni ila ka thi thei hial ang tiin a sawi a, ka chi nia an hriat loh vangin a silai chu sutin a la thla a, silai kau sut ri deuh bak chu a hria ni awm takin sazuk chu ngaw lamah a kir leh ta a ni. Anni pahnih pawh chu camp lam panin an haw dun nghal a, haw kawngah thang reh loha chuan ka pa hi pasal tha a ni a, tui panga kan awm laiin ka pa ram vakin sazuk ki hreu chunga nausen thu hmuh thu min hrilh a, Thangte, nangni pawhin tlangval hunah ramvahna te in la nei veng a, in la tawng ve mai thei a. Intawng palh a nih pawhin kap reng reng suh ang che, kah thiang lo an ti ngai e, tiin ka pa in min hrilh a ti a ni. Ka pa sawi a, nausen a hmuh leh vawiin a mi kha ka ngaih bel vang emaw ni dawn ni, inang viau a rinna ka zuk nei tlat a mawle tiin a nau hruai Ramzaua chu hrilh a, titi mawlh mawlh chuan an camp chu an thleng ta a ni. Ramhuai zawl bai NDK Zarzoliana Tute mai pawh hi kan hriat chak leh ngainat zawng ngaihven hian kan insual pel zut zut chu ni ber mai hi. Kei pawh hetiang lam hi ka tuina lam a nih avangin sum leh pai sengin ka phe ve sek a ni ber mai. Tin, ka thu hriat leh ka mita ka hmuh te hi lehkha puanah ka nawt ve thlap thin a. Chunga mi a then azar te chu ka rawn sawi chhawng ve zuai thin a. Min comment a min like thin hian min ti phur zual thin khawp mai. Awle, he thil thlenna khua hi Khampat leh Tahan inkar a khaw pakhat, Chengkawl lui khua kum sanghnih pakua thil thleng a ni a. A zualpui deuh deuh han thlir leh zuai zuai teh ang. Ka tawn angin ka rawn thai lang mai ang e. Kan khua chengkawl lui atanga kem nga velah hian Huisih, Vahui an tam avanga Huisih tih an phuah tak a awm a, Vahui sazuk leh sakhi ten an tlan deuh ber a, mi tam takin an chang thin a ni. Chung zingah chuan kei pawh hrat ber pawla mi ka ni awm e. Nikhat chu ka fanu kum 12 mi Thangi ka hruai ve a, a hmun kan thlen hian khua chu a var fel tawh a ni. Ka fanu chu vau hrulah thlamah lo awm turin ka hnutchhiah a, ka hlawhtling ang reng khawp mai a, ka fanu thlama ka hnutchhiah lam tura ka kal chu a lo awm ta der lo mai. Ka han koh vak thin a, a reh hian a reh tlawk tlawk a ni ber mai. Ama haw turin a vawikhat kalna a nih bakah var hma chhuak kan ni a, engti kawng mahin a haw thei dawn lo va, zawn ka rilruk ta a ni. Ngawpik chhah lam ka pan lai chuan ka hma lam atang hian ka fanu aw hian Apa a rawn ti thin a, ka aw hriatna lam chu ka pan ding ta ngar ngar mai. Hmuh tih lah ka nei lo va, ka harh chhuak ta zawk mai. Tlai dar sarih a lo ni der tawh mai, mak ve tak chu rilṭam leh chhawl hal ka nei hauh lo mai kha a ni. Thingkungah lawnin khua ka thlir chuan mual thum lai mai chu ka lo kal hman tawh a, beidawng takin ka kir leh ta. Ka kir lamah hian dumde leh pheng phe hlepin min zar buai nasa lutuk a, darkar kal lai tur chu tlaivar thakin ka kal pha a, mak dangdai ve tak chu a ni. In ka thlen hian ka fanu Thangi hi a lo thleng daih tawh mai a, a mizia erawh a danglam ta ngei mai. Nimin lama ka man vahui chu a helin pathum a lo ei hman a, a hmul pawh pakhat mah paih loin a ei zo pak mai. Tin, a aw te danglam vek a, a ni telin a hmel a danglam a, damdawi kan pek te hian a paih hmiah thin a, aw pawr tak tak hian min ven let zek mai thin a. Tum khat, chawlhni tuk hmeh tur vawksa kan nun a rawn lei chu kailawn a rawn lawn chho tihah chuan ka fanu chuan nu ber sa lei chu a phih thlak sak a, pindanah chuan tlan luhpui ta hmiah mai le. Ka tih ngaihna hre lo chuan ka va luh chilh a. Laksak ka tum chuan min rawn rek chawt ta mai. A mitmeng hi a thin a rim chuan a sen rum mai thin a, Zawhte mit naute ang hian a tung chho va mai thin. Ka fanu mah ni se pachan chu a har ve tep thin a. A chak em em mai leh nghal a, patling sawm velin kan dawm bet zo tawk thin a. Mi pangngai ni lova ka hriat avangin thenawm khawveng te ka pun thin a, thir khai diatin kan phuar a, bedroom ah kan dah thin a. A duh chuan thir khai diat chu a tal chat hneh nasa lawih thin si a, a mang an thlak ngei mai. Ka rilru chhungril tak chuan hui si huai kaw chhung a lut a nih ka ring ta ber a, ka lo hruai kher kher kha ka inchhir vawng vawng a ni ber mai. Thangi chu zanah lah mu ngai lo va, Ka thangharh chang te hian ngun deuh hian min lo thlek ngawih ngawih mai thin a, a nuam lo duh ang reng thin ngei mai. A changin a nui uar uar a, a chang leh a tap leh ang lawih bawk si, mak tak a ni. Ka beidawng lutuk chuan Pastor Muanawma ka ruai ta tawp mai a, Muanawma rawn luh hian ka fanu hian an chhe tin reng a lo nghal hlawih hlawih mai a, kan thenawm khawveng ten min rawn pui bawm bawk a, kan hlinga a awmah Bible ngheta tawngtai tak hnuah hian Ka fanu chu a rawn pangai leh tih hriat takin a aw te chu a rawn dik leh ta thlap mai a ni. Mahse chau em em a, Pastor a haw hnuah pawh hian a tha chho ve zel a, vitamin leh drip te kan khai a, a rawn tha chhuak ve leh ta a ni. Mahse zan khat chu ka mangah chuan ka fanu chu mi pahnih hian ramah an hruai daih mai a, ka fanu hnar kuah an lut ka hmu a, ka thang harh zawk mai. Ngaihtuahna chu a kal thui ngei mai. Huisi huai an nih ka rin avangin vawi khat mah ka chang leh ngai tawh lo reng reng tiin min hrilh ta a ni. Mak dangdai ka ti khawp mai he thil hi chu. Saktiman accident na bul bai Biaknemi pa. Zan dar 12 a ri hnai thuak tawh. Kawr ruam atang chuan chuti lai tlang kawng lampang pan chuan a man theih theih man hman tum ni awm fahran mai hian muang changin chhum lei bak chuan a rawn ban chho du du mai. Truck full load seat ah chuan handyman Siama chu a mu thlu lawp lawp a, driver pawh erawh chuan an hma chhum lei vak a rawn zing chuk chuk avang chuan fimkhur thei tawpin motor chu a khalh thung a, kawng chhuk deuh euh euh atang chuan kawn zan lai an thleng thla a, an hmaah chuan kawng chho thlep nghet nghet an hmachhawn leh dawn tih a hriat avang chuan a thei anga chak chuan speed chu a la phei ta fur fur mai. Kawng chho chu an tlan kai tan ta maw tih chuan motor chu a ri buk mai a, a thi ta hmiah mai. A ti nung thei ta reng reng lo va, a bag thla eng tin tin maw kawng sirah chuan motor dang kal theih tur chuan a sawi rem thei ta hram a. Handyman Siama chu kai tho va, heti hian duh thlan tir ta. Kan hma Kemli velah khian khu a awm a, bazar bulah khian ka thianpa mechanic thiam tak mai a awm a, chumi chu min tanpui turin han kaihthawh ngai dawn a, chuta han kal ngei duh heta motor lo ven tiin a zawt a, siam atan chuan duhthlan thiam chu a har ngei mai. Heti lai thim zinga motor lo ven nge Kemli zet khawkar kawng reh takah mahni a han kal a tawp a tawpah chuan motor ven chu a thlang ta a ni. Chu zan khaw har takah chuan Puia chu khaw lam pan chuan a kal ta. Chhum lei vak zing chuai chuai karah chuan eng dang pawh nei lovin a lighter chu a hmet trek sak sak a. Thui taka kal hnuah chuan a hma kuma sipai Saktiman accident na Mi panga lai an thihna, an thla pawh hrang nasa tih an sawi thinna hmun a pel fel deuh chauh tihah chuan thawm a hre ta. A hnung lamah a ni a, mihring hah tui hal ni awm taka thaw huam huam ri a ni. A hmul thi te chu a ding nghal sung sung mai a, a ding deuh dat a thawm pawh chu a reh ve chawp chilh mai a. A kal leh a, hnung lampang atang chuan thawm chu a rawn chhuah leh ta nghal a. A hlau lutuk chu a theih tawp chuan a tlan ta vak mai a. A hnung atang chuan man ngei tum ni awm tak hian a rawn um leh ta. A rawn thaw huam huam mai a, a hah lutuk chu eng pawh tawhawm chuan a thu ta hnawk mai le. A hnungah chuan mi pakhat zawi tak thaw huam huam rawn tlan chho chu chhum zing chuai chuai van varin a rawn chhun en rei ruai karah chuan a zuk hmu vuai vuai a, a mit sulh sulh a engmah hre ta lo va. Hla deuh atanga Siaman Upui harh teh a tih chu mang ang hriat deuh rei ruaiin a rawn hria. A taksa chu sawitu awm hian a hre bawk a ni. A rawn harh chian chuan handyman Siama chu a bulah a lo thu reng mai a, tih harh tumin a lo sawi ngat ngat a lo ni. Thil awmzia an zawh chian chuan Siama chuan ti hian a sawi ta. I kal tak hnuah khan ka piah thingbuk chu a rawn che lawih lawih mai a, ring mang kheng hian Chingpiri nu a rawn thi zun ta dut dut mai. Tichuan ka khua chu har bawk nen ka ngai thar ta thut mai che ni. I la kal thui vak ka ring lo va ka rawn um che a, tlan hnirin ka rawn tlan a. Khuti lai Sektiman accident a bulah khan ka rawn um pha tep che a, nanglah chuan min tlansan daih si a, ka ngaih ve teh reng che nen tinge min tlansan daih a tiin an inbe ta mawlh mawlh mai ni.